He saza hi hmani deuh khan thiin an chhar a, Ngaizel khama cheng thin saza thi a lo hrisel lo hle tih a ni a, postmortem thlap a ni a, tun tumah hian an postmortem result kha an rawn ti chhuak a, chu chu kan en ho tur ber chu a ni ta a ni aw. Tukin zing World Bank Road petrol pump bul kawng chhak lam Ngaizel khama saza humhalh lai chu chau taka hmuh a nih hnuah a thi a, veti lama postmortem a nih hnuah a hriselna dinhmun a lo tha lo hle mai a. Kaw tha lo leh thin lian bakah natna chi hrang hrangin a lo tlak buak a ni. Sakhi hi e saza an ti emaw tia eng pawh ni chun ta se sakhi hi a ti anga hmutu ti ngaihlian a sawi danin a thawm a hria. A han hmuh chuan a lo la thi lova an bawihsawm hnu lawkah a chat thla zui a ni. A chanchin hriat a nih ve leh Forest leh ASEP lam te a hmunah an kal nghal a. Kulikawn Branch yma Zampui Manga Section ten a ruang hi puan an tuam thlap a ni. Veti ten an post mortem ah an nih hnuah chuan he saza hi a hriselna dinhmun a lo tha lo hle a, kaw tha lo leh thinlian bakah natna chi hrang hrangin a lo tlak buak a, chumi vanga taksa chak lo van duaina tawk ta niin ngaih a ni ta. A taksa hian silai kahna a ni emaw? Thang awn hnu hma, hliam hnu hma ka hmuh tur awm lo va, hri inkai darh thei vei niin a lang lo bawk a. Kum 13 vela upa niin kg 70 zet a rit a ni. Eu, a va rit ve. A kum pawh upa tawh. Postmortem a enfiah nih hnuah forest lam ten phum turin an la ta a ni. ASEP chuan saza thihna chungchangah hian a tir a lo hmutu Ti Ngaihliana leh Kulikawn yma Zampui Manga Section lam te an fakawm an ti a. An ni bakah felfai taka buaipui ngai zawng zawng buaipuitu Forest Department leh Vetiram te chungah lawmthu an sawi a, Kulikawn yma ten an humhalh mek. Ngai zel kham ngawa nungcha awm te nungcha awm te humhalhtu ni zel turin mipui te chu an sawm a ni. Tia chau taka lo awm chu nia, thenkhat chu inse kan lo ei leh thawk mai thei a, mahse chu khawngaih thlak hle mai, amah khi a chal reuh an lak dan hian a zir lo nge ni ka hmu te reuh mai mahse chu te vak lo ang. Kei chu 70 bawr vel ni chuan maw ah a dinhmun a lo hrisel lo ve em a nih khi mawle doctor ang a lo mamawh ve a nih khi in entir turin khawpui lama rawn chuang kai a marawh chu a tlin ta ngang lo a niang te kan ti nih chu umm le a next ah nge kan chhiar leh tak ang hei hi kan chhiar mai ang. New Delhi, July ni rawk chu chu vawiin report hi chhiar ang aw. Chief Minister Lalduhawma chuan vawiin khan Prime Minister Narendra Modi chu New Delhi a chenna inah hmuhin inkawmna hun tha tak an nei. Umm. He inkawmnaah hian Assam Rifle sawn chhuah chungchang te eu. Mizoram sorkar bana kaih policy chungchang bakah Bangladesh atang lo lut zawhnahthlak bawm unaute chungchang an sawi. Umm. Chief Minister hian zawhnahthlak bawm unau bang unaute Bangladesh atanga himna zawnga Mizoram rawn lut te chu a thawn kir theih loh thu chiang takin Prime Minister hnenah hian a sawi a ni. Nge ni maw? Chief Minister hian Prime Minister hi Mizo thar an thei leh chawhmeh hrang hrang sap thei te Dragon fruit te balhla leh mautuai te pe a e Prime Prime Minister hian a ngaihlu hle a ni. Umm heng thei hrang hrang te kut hnathawktute dinhmun leh Mizoram economy tihhmasawnna tura Pawimawh tak a nih theih thu Chief Minister hian Prime Minister tang hnenah hian a sawi nghal bawk a. Chief Minister hian vawiin tlai khan Union Minority Affairs Minister Kiren Rijiju chu a chenna inah a va hmu bawk a, inkawmna hun tha tak te an nei a. Kiren Rijiju hianin PM JVK hnuaiah Mizoram in a project 65 a neih zinga hmanhmawh thlak zual 24 chu tihhlawhtlin sak vat a lo tiam. A bak project 36 pawh bawh zui vat a tum dawn tih Chief Minister hi a hrilh bawk a ni. He a lawmawm thin hle mai. Nia, thil tha pui pui kha chu sawi pui teh u. Social media lamah thil tha lo tam tak kan inkap nasa ang reng sia te aw. A tha reng reng e, khatianga hmaichhana zu leh Puia te chu hmu deuh thlap thlap thei te hi tha ve bawk alawm chu zin thlak apianga hmu thei deuh zak zak te kha pawh a zu hmu thei deuh zak zak te pawh kha dangdai ve hrim hrim alawm te aw. Nang kan chhiar leh ang. A tawp khar nan chuan Pu Manzuala thu leh hla hian tawp in khar teh ang. Tunlaiah boruak a nei deuh va, chapo min titu te tan ti thlap mai. Ka thuziak comment tute zingah hian chapo min titu hi ka tawng fo va, huat thu ah ka la lem lo nain nain han sawi zawm deuh chu thain ka hria. Mizo te hian a ruh lang rata thusawi hi kan ching lo va, peh hel ang zawng hianin aa sawi hi kan tih phung hi ni ve hrim hrim a ti thu kan khuh ni. Chuvangin a nihna ang anga thusawi thin hi chu Chapo kan tih phah thin niin ka hria. Kan thil hriat chian tak leh ngaih pawimawh tak sawi nan te pawh hian awm e ka ti tlat thin a ni. Awm e tih tur a ni em? Awm e, awm e maw? Chapo tih thumal hi Mizo te chuan pakhat kan nei a, sap te erawh chuan thumal pahnih proud leh self respect an nei thung a. Self respect hi Pathian ina a anpui a siam kan nih avanga mahni ina kan zahawmna kan nei sawi chianna a ni a, hei ka chapona ve chu niin ka hria. A pawng a puiin tumah hi ka hmusitin kan huai chhiah ve ngai lo a, dik nia ka hriatah chuan ka sawina lamah dik nia ka hriat ka sawina lama min han sawi chhe chiam thin te hi chu chhanna tawk nia ka ngaihin ka chhang let ve mai thin a ni. Nia, pawi deuh ang a kha maw? Mizoram kalsiam buah khan ka hnachelhin a zir avangin Chief Minister kan neih tawh te hi Pu Chaw chhunga tiam lovin ka hawn kim vek tawh a, ka hmuh dan chuan ram leh hnam tan taka thawk lova mahni leh mahni party tana thawk vek an nia. Mizoram hmel hruaitu tling hmel kan la hmu lova vanduai thlak hle tiin ka ziak tawh a. Hetiang ka sawi a ka ziak hi thenkhatin chapo min tihna chhan chu niin ka hria. John F. Kennedy America President a nih khanin hei ka lam thiam loh chi a Senate seat chhuahsan chu an te ber Edward M. Kennedy khan kum 28 chauh niin a ai a rawn awt a. Kennedy khan Teddy kha politician changkang tak a hun a lo thlen chuan President pawh ni ngei tura rin thu leh President hmingthang leh ropui ber zinga mi a nih ngei a rin thu a sawi a ni. Teddy khan zan tlai tawh takah an party meeting Haw lamin lei a zawh sual a, a chuanpui an party secretary kha tla hlum a, chumi thu chu ni khat zet a ngawihpui a ni a. Khang hun lai kha America leh Soviet Union an inbeih nasat lai, nuclear war awm thei mai dinhmun an din lai kha a ni a. President chu mit khap kar leka indo thu puang emaw puang lo emaw tura dinhmun ding kha a nih avangin thutlukna rang taka siam thei lo tura ngaih a nih avang khan President nihna chance kha a nei ta lo a ni. President a nih dawn tak lo avanga Inchhirna emaw pawitina emaw te a nei leh nei lo an zawh chu an zawh khan Teddy-a chuan nei han pah lo ve. Mahse George Bush te, William Clinton te, Barack Obama te an rawn president tak sep sep hi chuan president ni ta ila an ni ai hi chuan America tan thil tha leh tangkai ka ti thei ngei ang tih hi ka hre si a. Chuvang chauh chuan in ui chang maw in ui chang te hi chu ka nei ve thin tiin a chhang thin a ni. Kan Chief Minister nih loh te hi corruption laka fihlim pawisa hman lohna tura hmang lova a hmanna tur ngei a hmang thin nia ngaih an awm lova. Dan a nihna tur taka keng kawh thin pawh an awm lova, State pachhe ber Central sawrkar chawm hlawm tih tia min awm tir reng. Corruption kaihrawl berna leh natna ṭi bayam pui puina nihna a bawm nasat ber ram min awm tir reng tute an ni a. Chutiang kan nihna chu mita hmuh theih leh benga hriat theih khawpa chiang a ni a. Chutiang dinhmuna kan din avanga Central sawrkar ngaih nep ber Governor nihna pawh pek tlak lova an ngaih awm chhun kan ni reng a ni. Pawisa engemaw corruption laka fihlim kan nih thu te, hleihneih taka thil ti ngai lo kan nih thu te, dan kenkawhna lamah leh venthawn nei lo leh huai taka thil ti thin kan nih thu te, sawrkar pawisa hman lohna tura hmang ngai lo leh a hmanna tur ngei mai a hmang thin kan nih thu te hi kan sawi thin a. Chutiang mi tan chuan kan ram hi kum nga chhung vela ei leh bak leh mamawh thil dang intodelh siam theih a ni a. Sawrkar hnathawh a te chah a awm tih ang reng, ai kal lak tih ang reng leh sawrkar dan bawhchhiat awm miah lova administration hi kalpui thei a ni a. Ram leh hnam tana chutiang ti thei tura inngaiin a, chutiang ti thei tura Chief Minister ka ni lo hi chu inui chang ka nei ve thin thu ka han insawi nge a ti. Ni ngawt mai, kei pawh ka ti Pu Manzuala hi vawi khat ang nana chu lo politics ah lo lut tlang se, hei Pu Duhte pawh tawp a tawpah chuan a rawn Chief Minister ve hlawl mai a, tiang deuh khan Chief Minister ve hlawl hi ka ring tlat a keimah chuan bakah chu ti lo laklawh tawh a, ah tikhanin kan duh tawk ange aw. Awle July thla chhung atana tanpui tur donation kan khawn leh tur chu hei hi a ni. Chhungkua an ni a, an pa ber an thihsan tawh a, fa pathum, a upa ber pawh kum 10 chiah a la ni. An pa ber dam lai pawh hian tawngka mawi lo ni lo se inhlawh kual ve lawp lawp ang chi kha a ni a, an chhangchhia, an nu hian hna tak tak a thawk thei lem lo va, rawk a han chhut ve lawp lawp ang te nih ngawt loh chuan awm hmun a thawh theih loh chu a thawk thei vak bik lo tihna a ni chu. An pa berin a thihsan takah chuan an khawsak a buai ru ve zek ang tih hriat theih a. Chhungte nei bul ve ang reng a, han thlamuanpui tur vak an nei bik lem lo. An in pawh Assam type hlui tawh lampang a ni ve a, veng hmawr lamah awm an ni. A kan sawi chian lutuk chuan chu mite chu ni maw tia inchhui chhuah hi awl thin a, han surprise hi kan duh bawk thin si. Chuvangin he mite chhungkaw tan hian ti tawp mai teh ang khaikhawm mai la, July thla chhung chu kan phal ang ang thawhkhawm leh ngu hmiang. An inchhungkhur bungrua te phei chu sawi a tul lem lo va, an nitin mamawh an ei leh in leh an silh leh fen tur pawh thawh chhuah ngai ve tak tak ang chi dinhmun khan ni vangin min hrethiam thei mai ang chu. Ka sawi fo thin a. Mi hi tanpui an ngaih em avanga tanpui tur ni dawn ta ila a ai tanpui ngai zawk hi an awm zel a, chuvangin tanpui an ngaih em avang ni lovin kan thinlungah hian tanpui duhna rawn awm nasat avang zawk hian tanpui mai tur kan ni. I thinlungah thawh lem loh chuan lan mawi duhna avang ten ti mai mai lo ila a thawhnaah khan kan tanpui leh mai tur a ni. Mahse kan thinlungah midangte puih duhna lo awm chuan chu chu kan pen chhuahpui mai dawn a ni. Chiang an zat ah nge buai lo la chiang sawm chiang a pawh lo ni rawh se a tling khawm a kha sing chuang a lo ni thin. Midangte tana malsawmna thlentu ni kan tum leh vek dawn nia.